Vikings kan tih chuan kan rilruin palian leh rorum tak tak, indona muala an hmelma te han thuai leng lawp lawp kan mitthla nghal mai thei a ni. Inneihna leh hmangaihna tih velin an nunah hmun sang tak han luah turin kan la mitthla chhin ngai lo mai thei a. Movie leh serial hrang hrangah chuan Vikings te hi pa tak leh kawl hrawng em em, mi hipna ngah tak angin an lantir fo a. Chu chuan an inbual khat tur zia pawh min ngaihtuah tir ngai mang awm lo ve. An taksa an vun thianghlim leh hlim lo chu eng pawh lo ni se, an sam erawh an uluk viau thung a ni. An thlan hlui laihchhuah tam takah pawh an thil hmuh chhuah hnem ber chu sam khuih a ni deuh zel a. Thil dang zawng aiin sam khuih an ngai pawimawh a nih mai hmel viau a ni. Eng pawh ni se, kan thlur bing tur lamah inlut dawn teh ang. Ral do a, an hmelma te bei thin hnam hrim hrim te hian inrawk leh pawngsual chu an hmelma te chunga chet dan phung pangaiah an nei thin a. Inpawngsualna hi chu hmeichhia emaw, mipa chunga thleng pawh ni se, rilru lamah nghawng a nei lianin a tuartu tan a rapthlak em em a. Vikings te hunlai pawh hian a tuartu tuarna chu a nep bik hauhin a rinawm lo a ni. Vikings kan tih chuan rilruin Mipa lam a mit hla nghal mai thei a, amaherawh chu tun hnai mai a zirmi ten an hmuh chhuahna atanga a lan danah chuan Vikings ral do mite zingah hian hmeichhe ral hrat tak tak engemaw zat an tel ve thin a. Chutih rual chuan historian leh archaeologist tam tak te chuan hmeichhe engzat chiah nge ral do a chhuak thin tia ngaihdan thuhmun an nei thei meuh lo a ni. An inhnial tamna ber pawh nia, thil chiang tak pakhat erawh chu Vikings raldo mi tam zawk chu mipa an ni tih hi a ni. Raldo thin hnam an nih mai bakah hian mipat hmeichhiatna hmanga inhremna kalpui nasa tak hnam an ni bawk a ni. Rova taka an pawngsual zingah hian hmeichhia an tam ber a, chutih rual chuan mipa pawh an hmeih chhuang lo a ni. Vikings rawlthar raldo rei tak la chhuak lo te pawh Tum 50 lai mipat hmeichhiatna an hmang tawh chawk a. Chung zinga vawi 48 chu mi an pawng sualna a ni deuh zel bawk a ni. An chakna hrik thlakna ai mahin an ram runa an thah bang te ho hremna atan an hmang bawk a ni. An pawng sual te hi an that zui tlangpui bawk. Hnam rorum tak an ni chung hian mahni an pui mipat mipanna emaw, Mipat hmeichhiatna hmanpui hreh lo tam tak an awm ve nawk bawk a ni. Middle Age hun lai hian Vikings chu mipa lalna leh thuneihna hnam an ni a. Mipate chu an lalin an thuneihna leh thil tihtheihna lantir nan mahni mipat pui mutpui chu thil naran a ni a. A mutpuitu chu thil tithei zawk leh chungnung zawk a nih laiin a mutpuia te erawh chak lo zawk a ngaih niin hmeichhiate ai pawha dinhmun hniam zawk a dah thin an ni. Chutih rual chuan mipa, a mipat puiin a mutpui hnu emaw pawngsual hnu te chu khawtlangin ensanin en tleu an ni a. Chutiang bawk chuan mipa, hmeichhe thuamin bel pawh khap bur niin tilui an awm chuan tihhlum thleng a hrem thei an ni. Mipa ten an mipat pui an mutpui thin te hi an sal man te emaw, an hmelma an tlawm, an thah hma bak te an ni bawk a. An chal delh zian lantir nan pawn lang takin an pawng sual fo bawk a ni. Vikings te chanchin kan hriatna tam ber chu thawnthu atangin a ni tlangpui a. Kum zabi 13 na hun lai atang khan heng Scandinavian hnam ho chanchin hi thawnthu anga ziah tan a ni a. Vikings era tawp hnu kum 200 chuang hnua ziah te an ni hlawm a ni. Heng thawnthu ah te hian an hnam nunphung leh an ropui zia lam thu hlir thlur bing a ni tlangpui a. Hnam dang ten an chanchin an ziahna hai lan atangin an chungchang thawnthu a ziah lan loh tam tak hriat a nih theih phah hlauh ta a ni. Chutih rual chuan tunlai technology changkang tak zarah thil hlui hmuh chhuah hrang hrang te atangin thil tam tak hriat theih a nih phah bawk a. Vikings te hi ramhuai hnena inthawi thin hnam an ni a. Kum AD 793 atanga AD 1066 hun lai kha an vang lai leh ropui hun lai ber niin heng hun lai hian Kristian tam tak chu khawvel hmun hrang hrangah chanchin tha hrilhin an vak chhuak nasa tawh hle a ni. Missionary tam takin Scandinavian ram pawh thlengin remna, hmangaihna leh tlanna thu te an hril thin a, an thu hrilh chu Vikings te rilrem loh zawng tak mai niin Missionary tam tak sal an man a, puithiamte ngat phei chu an man an chhiar sangin To tak takin an hralh thin a, tam tak an that bawk a ni. An huat em em chhan pawh Kristian te chuan Vikings ang lo takin lung, tui, thing, ransa, khawpui ri, awl phe leh ruah te chuan in thlarau an nei an ring lo a. Norse ho rin dana Pathian hrang hrang Odin, Thor, Frey, Freya leh Loki te pawh an ring ve lo bawk a ni. Hei hi an huat em em na chhan pawh a ni. Vikings ten thih hnupiah lam ram an ngaihdan leh Kristian te ngaihdan hi a inperhsan em em a, sual lam tehna pawh a inang lo hle a ni. Krista chanchin tha in khawvel ram hrang hrang a fan chhuah a, ringtu tam tak an lo awm tak hnu hian a bik takin tun hma lama hnam hrang hrangin sex lama kan rilru put dan a bik takin a inthlak thleng nasa zual a. Chutiang zelin inneih hma sex hman chungchang pawh khawthlang ram tam zawkah chuan Middle Age hun lai atang khan nupa nih hma sex hman thiang lova inzirtirna leh inkaihhruaina a hluar tan a. Kristian sakhua chuan nupa kar chu a thleng tur a ni a tih avangin nu leh pa tam tak chuan an fanu te an khuahkhirh nasa lehzual thin a. Hnam kawl hrawng leh rorum Pawisak nei tlem tak, thingbul, lungbul be thin Vikings te pawh hian hemi kawngah hian inkaihhruaina dan an lo nei ve thlap bawk a ni. An ziak loh dan neiah chuan nupui pasal neih hma chu nula te chu an rai thiang lo a, chutiang bawkin tlangval te pawn chi an thlah thiang lo bawk a ni. Nau tih tlak erawh a thleng ngai lo nia rin a ni a, a chhan pawh an hunlai medical thiamna lama an la hnufual em avangin thil tih theih loh tlukah ngaih theih a ni. Nimahsela nula te chuan sawn an pawm thiang lo a, uire nupui neih aiin sawn pawm fanu neih chu an hlauin an chhungkaw hming chhiatna a ni. Dan te chu zam ni ve bawk mahse bawhchhetu an awm ve zel bawk a, nula sawn pai te chuan nau tih tlak chu ngaihtuah pawh an ngaihtuah thleng ngai hauh lo a. Heng te avang hian pa tel lova nau piang te chu an nu chhungte lamin an enkawl thin a. Naute pa te chu an sawi chhuak ngai zen zen lo ni. Thenkhat chuan naupang an nu leh pa ten an boral san enkawl tu nei zui ta lo te chu fa ah an la ve thin bawk a. Nimahsela indona a thleng zing em em a, chu chuan tram a keng tel a, ei leh intlak chhiatna a nasat thin em avangin midang fate hrawk chawm chu thil harsa tak a nih avangin A thleng nasa lem lo a. Chu mai bakah nau piang zingah ro ro pawh mipa te chu duhsak leh duat bik niin nau sen leh hmeichhe tam tak chu chhungkaw tana tangkaina nei lova ngaih niin an pian hlim hlawtah an ti hlum mai thin a ni. Amaherawh chu chhungkaw awm thei deuh leh lal thlah te chuan an fapa te chu remna thlentu tur leh pasal tha an la nih beisawiin an enkawl tha hle thin a. Chutiang bawkin hmeichhe naupang te pawh chu An puitlin huna an hmelma te ram te nena remna thu an thlun theihna hmanrua tan tu nupui emaw a la ni thei tih hriain an tihlum ngai mang lo bawk a ni. Hmeichhe pasal nei tawh chuan a pasal ni lo mipa dang lakah mipat hmeichhiatna a hmang thiang a, an dan chuan a khap lem lo bawk a, chutih rual chuan ngaihzawng tam tak nei erawh a thiang lo thung a ni. Vikings te hian Pathian Frey leh Freya te an nei a, unau piang hmun niin anni hi tisa chakna leh chi thlahna kawnga malsawmtu Pathian te an ni a. An thawnthu ah hian hmeichhia chuan an pasal te lo laka mipat hmeichhiana an hman thian thu a inziak a. Hei vang hian pasal pawm lai nei tan pawh midang sex hmanpui chu sual ni lo anga ngaih a niin a rinawm a ni. Inneih danah pawh Vikings te hian kalphung dangdai tak tak an nei a. Norse ho pathian zinga mi inneihna leh chi thlah malsawmtu pathian Frigg a awm a. Ani hi pathian Odin-a nupui a ni a. Mi tam tak chuan Friday, Mizoten zirtawp ni kan tih hi an pathian nu Frigg tih atang emaw, pathian pahnih Freya emaw Frey tih atanga phuah chhuah a niin an ring a ni. Hemi avang hian Friday hi inneih ni atan an thlang deuh kher thin a, September emaw October thla tir lam chu an duh deuh kher zel bawk a ni. A chhan pawh Pathian nu Friggi chuan nupa tuak thar te chu fa an neih vat theih nan a malsawm thin niin an ring a ni. Bu leh thlai thar seng hun lai tak a nih avang hian inneih lawmna ruai pawh an hniang hnarin Inneihna hlawhtling leh chhinchhiah tlak tak a ni thin a. An inneihnaah hian ruai thehna apianga an hmaih ngai loh, an zu el leh sa duh tawka tam a awm thin bakah nupa tuak thar te tan zulum khawi zu nena a bik taka siam duh tawka tam in tur an hlui thin a. El zu te hi nupa tuak thar chhungte ve vein Mikhual te hnenah thla khat tla hnawk tur khawpa tam an hlui thin a. Vikings te tih dan tam tak khawthlang ram thenkhatin an chhawm zel tak zinga langsar tak tak te chu Mo leh mo neituin innei thutiam an chham te leh mo neituin mo a pawm thin te hi an ni a. Mo neituin mo a pawm thin hi Vikings te chuan an la urhsun hle nghe nghe a ni. A chhan pawh mo neitu chuan a nupui thar chu Hmelmah leh thlarau sual laka veng him leh a ang chhungah a him dawn a ni tih a lantirna a ni a. Hei bakah hian chin dan dangdai tak an nei leh a. Mo neitu leh mo chhungte chu inneihna neih zawh a niin an intlan siak thin a. A chak zawk zawk te chuan a kum leh ah an buh leh bal lamah malsawmna tam tak an dawng thin niin an ngai a ni. Intihhlimna chi khat a nih rualin intihsiakna a nih tel bawk avangin, A tute ve ve pawh chu an tang thin hle a ni. Tun hnai maia Norway Vikings hnam thuziak thin Doctor Marianne Hem Erikson-in Vikings te history a chhuina atanga lehkhabu a ziah a tih chhuahah chuan Vikings te tan kawngka pui pawimawhna a ziak lang a. Hmun hlui tam tak a tlawh leh Vikings te chenna thin a hmuh chhuah tam takah chuan an kawngka pui bulah chuan nausen leh Naupang ruhro tam tak a hmu chhuak a, hlamzuihte hi an luhka an phumna chhan chu thlarau sual leh ramhuai bakah ramsa kawlh chi hrang hrang laka invenhimna ni tura an ngaih vang a ni tih an thuziah hrang hrang an hmuh chhuah atangin a hriat theih a ni. Heng bakah hian an dawi thuziak chi hrang hrang leh an kawngkaah te chuan milem tam tak kerin pawn lama ramhuai leh sahlawhawm tak takin an rawn luhchilh ngam loh nana tih an ni awm e. Kan sawi tak ang khan Vikings hnam te hi mipa lalna hnam an ni a, an thuneihna pawh a sangin an zalen hle bawk a. Dan anga nupui an neih hnuah an chawm zo dawn a nih phawt chuan pakhat aia tam an nei thiang a, hmei nei duah pawh ni se an danin a khap lem lo ni. Hnam thenkhat ang lo dakin hmei fahrin te chuan ro an luah thiang leh zel bawk a. Mahse he kalphung hian chhungkua buaina nasa tak a chawk chhuak ve fo bawk a ni. An hun laia an buaina tam ber pawh chhungkua leh chhungkaw inkar ro inchuhna avanga inghirnghona a ni tlangpui bawk a. Mipate an zalen em em laiin hmeichhia tu nupui emawin a pasal ni lo laka fa a pai chuan a chung a rip thak thak thin hle a ni. Pasal fel tak nei a nih hlauh chuan hremna nep berah a lu melh kawlh sakin vantlangin an chhe tin reng an luah a. A vanei ta vak lo a nih rawh chuan a pasal inthenin a chhungte in lamah a thawn let vang vang a, a nih loh vek leh sala hralh niin thah hial pawh an ni thin a ni. Mipa lalna niin kawng tam takah hmeichhiate zalen rah beh a nih rual rual hian thuneihna leh hamthatna neih loh hul hual erawh an ni bik hauh lo a ni. Thawnthu hrang hrangah chuan hmeichhiate chuan an pasalte boral hnuah rokhawmin vantlang inrelbawlnaah pawh thuneihna fawng chelh thei tur khawpa inchek hausa tam tak chanchin hmuh tur a awm a ni. Chutih rual chuan an hunlai ram dangte ang lo takin Vikings nu ho chuan an pasalte an ma thiang a. Tun hnaiah TV show hrang hrangah he mi chungchang hi tih lan a ni thin a. Amaherawh chu heng saw ata hian hmeichhia te chuan an pasal te chu chhan chi hrang hrang avanga ma thei angin an ti lang a, nimahsela heng hi thil nihna dik tak erawh a ni lo thung a ni. An pasal te chu an duh thalin an then ngawt thiang bik lo a, hmeichhia emaw midang laka sex a hmanin a then thiang lo a, amaherawh chu a pasalin hmeichhe thuam a inhmel emaw mipat pui kawp a ching a nih chuan a then thiang a, a thuam chhawm zawng zawng bakah A man atana a pasal chhungte hnenah pawisa an pek nen lam a la let leh thiang bawk a ni. Heng bakah hian a pasalin kut a thlak a nih chuan lei a chawi tir thei a. Hemi hnu pawh a la sim lo va, midang hmuh lai vawi hnih kut a thlak a nih chuan a then hmak thei bawk a ni. An hun lai ro roah chuan Europe khawmual danga hnam dang hmeichhiate aiin an chan a tha zawk hle a ni. Kan hriat ve reng reng atan English thumala husband tih hi Norse hnam tawng husbondi tih atanga lak niin a awmzia chu chhungpui pa emaw luah lumtu tihna a ni.